Hello everyone, welcome back to our channel. This is Pakwangta Family Channel. Today we're gonna make an upholstery panel headboard using this polyethylene mattress. Polyethylene foldable mattress manghian headboard kan siam ve don ni. Hei hi atuam na tur anianga kan thuyang chuan hei hi kan foldable mattress ani a hei hi Vishal atanga kale ni a pakhat hi 999 tikha ainzia kha kan hmuanga amai ro chu 899 in offer oma chuan pani kan lak phei chuan 699 in alak thei ni chudi chuan hemi pani hi sangkhat zali rupees 1400 a kale ani chu hi polyethylene achunga khan mattress foam pangai lawin tiang ang plastic asiam hi oma hi akhong tha a headboard tan cha thadona kan headboard tura apahnia kada khan atholani chuwang chuan pakhat hi kalathla a pakhat kha alaleng chong lawa ka chep thla a tihan chuan tihan arem dik thei ta cha a akor te kha ka phela ka thui te a chuan ka thun le a ti hian ka wa da chin don ani chuan hetia kan da zo a hian du chuan in akor siam mia lo khan ti hian headboard atan chuan amang ngal theya olsam ma khumlua naw pang in tau tur te kha aveng do na chu ba ka chuan khum kha in zom hei in muang in kan khum hi kan zom deuh tupa bedsheet te po double bedsheet nima se alulama te khian puandangala zom le tho anga ya sira te chutiang chu ni a hei hi kan cover atan ke ni chuan kan siam ve le don ani khitia om khi ke ni chuan kan du don lo chuwang chuan a cover hi kan siam don ani hemi puan hi hlai tha ma meter nga kan hmang don ani tiang khian kan te nga ala bang zong kha tikhian alaya ka wa do na ka zom sei bokang ka chep anga chuan zipper ka da bok don ani olsam taka thuna lak chho a suk thei turin kan tiang metera ki khi zathumin kan leya meter nga avai chuan sangkhat zanga man ani chu tikhian kan zai phelanga kan zomanga chuan ale lam kha kan three pumanga kan three pum na le lam zawk pakhat kha tlemte three pum lawin kan da anga chumi atang chuan zipper kan wa don ani hei hi kan three zo to chu ani a hei tihan kan zom trupa tuna hetiang lai hi kan three pum le don ani zipper hi hei kan three pum nu a khan tihan kan letanga hemi line le zipper line khi in si cha turin kan da nga chuan
asir le lama hian kan thui bed don ani chu nakina kan ti kak lenga kan thia tanga chu zipper thil thun na tur tuna kan hmong hian ti hian moi te hianin alo tikak zela ain thuina kha ti hian kan thun ta a kan puan thui kha atok cha thui tur ni lawa thol dewin kan thui don ani achan chu panel ang kan siam don awang khan abillu na tur akara khan omzel dona chu mi kara kan billu tur puan hi kan ti chuang deuh don ani chuan hei hi kan billu nuwa kan headboard landan chu ani a shape kha alo siam ve a alang moi ve em a heti top po hian aman thei to a amai ro chu ke chuan kala du tok le don lawa kala thale vekanga amonga hian ka thui tai le dewa chuan akar zai a hian putin ka thui bet le bok ani chuan kan pain thing fit som pakhat hi thosilen bana min kilbe saka chuan shrin ti hian ka tron bet a nge nan kan khum hi alen em awangin double bed sheet ang hi pathum ka zoma ti hian bed cover atan achunga hian puan nuam ka thuna ka mang don ani zipper kan wang athun na tur nichina kan zipper wadan style ang tho khan kan thui pum vek nuwa ti hian kan wa le anga bedsheet pathum kha kan thui pum vek ani kha achunga hian puan nuam kan thun don awang khan du huna akor suk thei tura lak chwa thei turin zipper asira kan wale don ni ti hian kan lo wa zo le ta a chuan kan lo chat let bok ta a kan thuina kha hi anita ti hian achunga hian nachina puan nuam kan thun kan ti lang ang khan kan thuna chuan hi a result chu lo ni ta a kan khum hi fit som pakhatania khum pathum zom chu akelam avain lantir katuma alang hlei theilawa hi kan finish products chu nitani kan headboard siam kha tikhian alandan chu anita a chuan hi kan bedsheet pathum thui khom kha bed cover atan kan man kha ani bokta a kan han en chiang ang he align te ain chen shang na ang chi de kha om ve a siam tir tur aral chuan tam tak kan sen ka ring hi tunatan chuan kan chung ko tan chuan tok ve anga kan bed cover three kha he acha thave a no pang du tokin antal po a chuar lo tur in kan siam ani kan ti cha ve a kan khum hi kan playground ani ngal boka no pang tan chowang chuanin bed cover ne nge hingaya bed cover kan nei po hian double po le maila pani zela ngaya chu aman to ma sanga loite han kai china heti hian ke chuan bed cover hi sangkhat velin o ka leiti na ani chu chuan avaya kan khum siam na kan man hi sangli vel sanga potling lo ani chu avai chuan chu khum kitiang headboard te le bed cover te le don ni ilang chuan ready made te chu ai alet ni thum kan sen ka ring ani min lo clear saka wangin kan lom ma kan channel te lo la shangai lo pon min lo subscribe sakin min lo like and share sakula kan lom mang. Thanks everyone for being with us till the end of this video. For making this headboard and this double extra large bed cover, I'm just using 4,000 rupees only, which will be double the amount if this were made by professionals. Please do like and subscribe to our channel. Bye bye.